ole tuna video kan en mek hi date ni thum zun sang hi som hi pali a longtlai eu sivenga mithi an nei na mun ani a tuna kan hmuang hianin eu siveng longtlai a auto owner and drivers association welfare te chuanin an veng chunga mithian oma piang in thlan huna kaltur te thla turin auto rickshaw te hetiang hianin an tlara adu piang tan an kalna le an hona a free in hengtiang hianin anin pethin ani antilo hle a mundang veng dang khodanga hian anti vm ti kan phelwa amero chu hengtiang hian longtlai eu siveng a auto drivers le owner association te chuanin an auto rickshaw veng chunga nei angten mithi thlan huna ruang thatu te an kalna le an hona a thlonin an purin hun mangthin ani aro pui tak zeta han tholan ve tla ka nga ya kan tholang ve ani e nei hian tunlai chuanin ruang hi motor purani to wang hian ruang tha tu thana kal du te an kal nan tin eu siveng rickshaw nei tu te ti hianin kan hanin tho ve top mai ni an kal nan em ti ka tang nge ti te ka sei hi kumin kum top lam pha ni sang ni som ni pathum kum top lama khan kan ti tran chia Pakat kalah tu nama tak kena boy tu. Oh, ini sih oh. Heta dua ka ta hiam pakatalat haya. Saya motor kau turun. Hey. Pura. Dạ, có bị viên lầu. Có cần lầu phá dễ to mấy.